Thlamuanna nei rawh u maw? Thlamuang takin awm rawh an tih te chu a va han thlamuan thlak dawn tak. Nunah hian maw mang an nei kan ngah lutuk a, chung kan mang an em em lai thlamuanna kan van mamawh tak. Maw kan hlim em em, kan phur em em lai hian thlamuanna hi kan van mamawh tak. Maw kan hlim em em a kan phur lai Zeptha te kha a hlim a, a phur em em a, a haw chu Lalpa ka inchhunga ka luh hma min lo welcome tu chu maw halral thil hlanah ka pe ang a tia Pathian khan a fa kha a dil reng reng lo. Zeptha in fanu pakhat chauh a nei, fapa pawh a nei lo. A fanu kha Lalpan a dil reng reng lo. A phur lutuk a maw ral a va do va, hneh tu niin a lo hawng a, a phur lutuk khan a tawngkam kha a chhep sual a nih kha. Chuvang chuan kan hlauhthawn em em lai, kan mangan em em lai pawh hian thlamuanna kan mamawh a, kan hlim kan phur em em lai pawn thlamuanna kan mamawh a, kan bank balance hi a that lai pawn thlamuanna kan mamawh a ni. Kan bank balance pawh a lo tha a, dinhmun a lo that chuan tih loh loh kan ti a, maw Mizo phei chu kan dinhmun a that hianin e kan kan chapo hma lutuk a, vaipa mikhual kan thleng a, a nitin ka nauin ka u Nikhat a a account a lut hi maw nuah eng crore za vel a lut ang a ti a, chu vaipa chu kan inah kan thleng a, i maw a re theih laia a ei tho kha a la ei, a hausak hnuh khan a ei kha ti changkang lo reng reng, aw dal leh alu leh maw i thil rawt bak kha a ei lo reng reng, engmah hmeh dang a hmeh chuang lo, aw chuvang chuan a re theih pawh khan a hausak pawn a nun kha a ngai reng, Mizo chu maw kan nun a nuam deuh a, kan sum dinhmun a tha deuh a, kan ei leh in kan han ti tha ve leh sawt mai a, hnawm paih tur kan ngah sawt a, lak luh kan nei a, pek chhuah leh kan ngai a, lak luh kan neih ang chiah khan pek chhuah leh kha engtin a in balance lo thin. Maw keimah chiah in ka awm a, inah ka awm a, tumah ka chhungte an awm lo va, aw hnawm paih tur pawh hi ka van nei tlem ta, aw kar khat chhung pawh khan hnawm paih tur hi ka nei tlem lutuk, Rawngbawlna ka kal a min tlaiah mi kepi chaw lo ei nghal mai rawh min tia minah khan chaw ka ei zel mai bawk sia. Tichuan ka hawng a, kan in kan in hnuai eh eh luahtu vainu Mosolman nu khan ei tur hi a lo siam a ti hian hei Didi i ei tur min tia keimah chauh kha ka ni bawk si a. Chuvang chuan keimah chauh kha chuan nuam paih tur hi ka lo nei tlem lutuk a inchhungah khan. Mahse ka chhungte an rawn thleng zel a, an rawn thleng zel a, eng emawni kan lo la lut zel a, paih tur hi kan lo ngah ta zel a nih chu. Paih chhuah tur kan lo ngah ta zel a nih chu. Kan lak luh angin kan paih chhuah a ngai a, kan lak luh leh kan paih chhuah a in balance lo a, a tawpah natna a lo thleng fo thin. Aw, kan nunah pawh natna a lo thleng fo thin. Chuvang chuan balance hi a van pawimawh tak. Vawiinah thlamuanna kan mamawh ngawih ngawih a, kan unaunu pawh a dam lo reng mai a, buaipui reng a nia. A pa an boral a, componsate kha nuaih sawmruk vel an han lak chuan a dam lo reng kha a lo hrisel ta sawt mai a. Sum leh pai kha chuan tam tak chuan A thla an thla chu a ti muang ngei mai. Aw, sum leh pai a neih loh lai a re thei lai kha chuan a dam lo reng thin a. Mahse sum leh pai a dinhmun tha a, nuaihsawm ruk chunga an thut meuh kha chuan a a hrisel tha tawh khawp mai a, a incheina te kan en thin a. Mahse maw a re thei laia u leh nau kha a hmangaih tawh lo reng reng. A unaunu khan a pa compensate ania a chanpual tur bik a ni chuang lo va, an sum leh pai an va sawi apiang khan dam lo ang hian a awm zel mai a nih chu. Aw, sum leh pai kan ri theih lai pawh hian chhungkua hi kan lo inhmangaih thei khawp mai a, ri theih lai chuan eng eng emaw pawh kan lo ei tui phian mai thei. Mahse sum leh pai dinhmun a lo that tawh hnuah hian hmangaihna pawh hi a lo kam sawt khawp mai chhungkua ah hian. Chuvang chuan thlamuan hi kan van lo ngai nasa tak. Aw, kan retheih lai pawh, kan hrisel loh lai, kan dam loh lai pawn Pathian thlamuanna kan mamawh a, kan dinhmun a lo that lai pawn Pathian thlamuanna kan mamawh a, rawngbawlnaah kan flow em em lai a, kan san ber lai pawh hian test kan va pal tlang thin. Aw, chu chu kan test chu khawi atangin nge a lo thlen? Maw, zu rui te leh kan thenawm te hnen atangin a ni tawh lo reng reng, kan rawngbawlpui te hian na taka chhut kan ni fo thin. Tah chuan eng nge a lo thleng thin? Tah chuan chhut zawi kan lo ngai thin a, Hetah hian Lalpa chen a lo duh thin a, tah chuan a chen theih lohna tur chu Lalpa hian keimahni min chhu fo thin, ka na leh vawt vawt thin a, tah chuan na a chhuah ka duh lo va, Lalpa tiin keimah leh keimah hi maw ka inbuan thin. Aw, inhriat loh hian vawiina ka rawngbawlpui te hriat loh hian keimah leh keimah ka inbuan chhuah hi a tam mai. Aw, ka lo chhuah pawh hian keimah leh keimah ka rawn inbuan chhuah hi a tam mai. Chuvang chuan vawiinah hian keimah leh keimah ka inbuan chhuah loh chuan tunge min rawn buan ang? Aw, tunge min rawn pui ang? An awm lo reng reng. Chuvang chuan keimah leh keimah in ka tih a ngai a, Lalpa keimah a khakna awm, huatna awm zawng zawng hi chhuak vek rawh se. Isua hmingin thu ka pe e, chhuak rawh se tiin thu ka pe na, ka tawngtai a, thu ka pe a, ka ti vak vak thin a chah chuan keimah hian zalenna, thlamuanna a rawn thleng leh thin a, chu chu a ni kan mamawh. Chumi thlen hma chiah, thlamuanna la thlen hma si, kha kha alawm kan thiam tur, kha kha alawm kan zir tur. A nih loh chuan Paul kan kan eng nge Pawl kan kaisang thei lo. Aw, a ngaiah kan thu leh fo thin. Kan bula awm ten min lo kaisan san thin a. Kolosip ah pawh rawngbawlin kan zuk ala, kan thiannu chu a ti tau peih em em a, chaw ei ti hian chaw nghei tawngtai kan nei te hian biakin ah hian kan kan kal a, ka tawngtai tha em em hian ka tawngtai a kawngkhar bulah hian a thu a ngawi reng a, engmah hi cham lo va, U Mami enge i i tawngtai ve lo va mi ka tia, i tawngtai sa kha ka ring min ti thin, ka tawngtai kha a lo ring a lo thu ve tawp thin. Tah chuan rawngbawlna kan nei a, ti hian thu ka va sawi a, hlim em em hian kei hian thu hi ka va sawi, kan thu dawn a, U Mami sawi ve la umm ka mut lo a ti, a mut lo kha chuan sawi thei tlat lo, a mut ah khan a innghat lutuk a, tah chuan keini ho a rawngbawlpui te chuan kan kaisan san vek, ani chu a bulah la awm. Aw, chuvang chuan heng zawng zawng te hi kan hriat a van ngai nasa tak. Aw, rawngbawlnaah pawh kan hriat a ngai a, chhungkuaah pawh kan hriat a ngai a. Maw, tah chuan keimahnia zalenna a lo thlen chuan maw kan bula awm ten miten nuam an lo ti a. Chuvang chuan vawiinah hian keimahnia zalenna a la thlen loh chuan mahni leh mahni inbuan hun, aw, mahni leh mahni inbuan hun, chu inbuan hun kan han kal pel chuan a van nuam tak. Maw, ka nui var var thin. A lo thleng dawn tih ka hriat pawh hian maw, tunah chuan Hmanah kha chuanin heng harsatna thil tam tak te hi ah hreawm ka ti thin, keimah pawn ka chauhpui thin. Mahse vawiinah chuan maw ka chauhpui peih tawh lo reng reng, ka en mai mai, ka chauhpui peih tawh lo. A chhan chu maw ka ei tur hi lo ni thin a, keimah hi a lo ni thin. Lalpa keimah ka ni ka lo ti thin a, keimah vang a ni, keimah vang a ni heng zawng zawng hi ka tih tur ka tih loh vang a ni, keimah vang a ni ka tihna Lalpan hna a lo thuh thin a. Chuvang chuan bul min lo tan sak fo thin, bul kan tan fo a ngai bawk a keini pawhin Lalpan bul min tan sak fo thin bawk a nih chu maw? Tunlaiah kan rawngbawlna nasa takin Lalpan hna a thawk a, ni e, chang chuan kan chau ve thin ang, mihring zawnah pawh han mut rei chang chak chang pawh ka nei thin, mahse Pathian hmangaihna avang zawk hian ka ti leh thin, Lalpa hmangaihna avang hian keimahni te chu kan lo inhmangaih chang a awm e, chau kan lo intih chang pawh a awm thin, mahse tlan tlang hi a van tha tak em, kei pawh ka tlan tlangna tam takah hian a ka thiante hi inpawimawh ka ti a, tlan tlang loh ka tum chang hi a awm ve fo mai, thut tum chang hi ka nei ve fo thin, mahse thiante tawngkam hnih khat te avang hian kan lo tlan tlang leh thin. A hlawk, hlawkna kha midangin a ni lo, keimahni tho thoin kan lo chang leh thin. Chuvang chuan keini thian ho leh vawiina lo awm zawng zawng pawh tlan tlang nun nei ang u. Vawiinah hian ti chang chang ang u. Vawi khat hian thil tha a thleng thei tlat a nih chu maw? Vawi khat hian kan nunah thil tha a thlen thei a. Chuvang chuan vawi khat a pawimawh. Aw, vawi khat kan han tihsual leh chuan maw tih ngaihna a awm tawh lo. Vawiinah hian eng nge maw tihsual leh khan i huaisen taka tlan chhuah leh mai na chang hi kan hre lo fo thin Mizo chu. Aw, kan hreh a, chhungkua pawh mi hmai zah kan pe nasa lutuk a, mi hmai eng zah kan pe nasa lutuk a, chuvang chuan tlan tlang nun hi kan nei kan nei lo fo thin a. Vawiinah keini ho hi kan pawimawh em em a, kan chhungte theuh tanah kan pawimawh a, eng emaw a lo nih pawhin kan ka kan tih tam loh hi lo ngai ve tawp mai a nih chu maw? A ka ka hi an chang an chak chang hi ka ngah lutuk mahse maw Lalpa hmangaihna avang hian ka ang lo fo thin, chu chu a lo hlawk thin. Aw Lalpa hmangaihna avang zawkin a lo hlawk thin. Sawi ve dawn ila chu sawi tur kan ngah ve tho alawm. Ik sawi eng nge keimahni lam atanga inthiamna tur tawngkam chu a lo tam ve tho mai. Mahse chung zawng zawng chu kan lo tih loh khan Lalpan hna a lo thawk thin. Aw a hun hi a lo inher tho tho. Maw kan sawi ngei ngeina tur hun hi a rawn inher tho tho. Tah chuan awlsam taka kan ka a lo put chhuah theihna hun hi a lo awm thin. A nih hma chuan keimahni a zir tur kan nei. Maw zir tur kan nei. Chuvang chuan Lalpa min zirtir rawh ka zir lai ni tih a kan lo tih tlat hi a pawimawh tak. Vawiinah kan za vai hian kei pawh chu chu ka hmang a, maw nangni pawh in lo hmang zel ang, chu chu ka hmang a ka rawn tlanpui ve chang chang zel a nih chu aw. Chuvang chuan vawiin nia i tlan leh ang u, bul i tan leh ang u, kan bul velah tih tur kan la ngah lutuk aw. Chuvang chuan he mang anna, he hriawmna hmun atang hian thlamuanna thleng pha kawpin i tlan ang u. Thlamuanna thleng thleng pha a tlan tam tak hi an bek leh nasa lutuk. Jerusalem an va thleng tawh a, mahse an rawn bek leh fo thin. Aw, chuvang chuan tlan tlang nun i nei ang u. Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen.